She han study room chu kian chuan va panin a thil zir lai chu ava mu pate hei hi adikem min lo en sakte avati ani chuan kha kingjing nen khan inin she tha emni alo ti kian chuan kanin mu ve zeu zewa ani mai alo ti kingjing ron kala han mu chuan dingin kian chu adokana apoma a mu lai chuan ka kis thei chi angem a han ti ani chuan alo do maya anin kis chu mu in kingjing po akal sun ngal si han chuan ani kha nei lo la ka du ani a ti a kian chu lai deuh hian a chuak ngal nal nal si han chuan du a in ilar don tlat ka ven him deuh che inga yani a ti supa Mr. Gu chuan si han ne na anu pui kian chu a farnu kum ngami ani laya bo kha ani thu alo shila ani po chuan hei wang hi ani mu anu po khan alo duat lo em ni ati mahse chutyang maya nem nge thei ani lo ve ti in DNA test an rota si han chuan a secretary ne na chuan kan pui samsai hairbrush ami lo la la DNA test lo ti ngal ro ati a rewak lo nuwa chuan ron le tin DNA result ne na lo thlenga a han mu chuan kian chu gu chung ko fanu ani ngei ti an chianga a una pa chuan kan yo chu kanu ten an mu chakin an zong na sa sin o alo ti anu te ne na po shilvat a nga hlel thu le anu shi sel na po a that pha ngei arin thu asoya a birthday ma a sha chuan a thatur thu asoye shi han chuan kian chu va kolin karle sunday hi Mrs. Gu birthday ani a gift tur min lei sakla I theyangem a han ti ani po chuan te reng mai ti in alo chang ve maya Mr. Gu po chuan kalome chataka in mel shat tirani ma chu film khur takin ka unau nu chu kalo en kolang a shat lo hlanin alo ti ve kian po chuan Mrs. Gu anu dik tak present tur en chuan tlereu zor na alo en kwala engi angai na tangle ati angak tu ne na chuan bracelet pakhat churon la chuak tur chuan han ti a jet bracelet shing ni in aron phor cha tia gu king yu kharon langin angak tu ne na chuan adu apyang kha keima ni kalei du e aron ti kian chu moi lo tak takaron chong khumin hetiang leina tur po inei do nem ni chu mai ba ka mi pa chu sak mangini kha a han ti kian po ngoi mai lo chuan alo chong chuak ve a gu king chu chuan thin rim deuh hian nang hi keile shi han hi te atanga seilan dun kan nia sin nangi lo lan ma kha chuan kata ani sin a han ti kian ve thung chuan u ve tak chani selang ke hian inin kar chok boy thei ka ni lo ma se nang ni lowin keima min thlanga a chiang maya lom alo ti ve mak dorngak tu ne na chuan indora thil tau berle in nei that ber min lo mu te a han ti a chi set ron la in hei hi million somruk manani e aron ti kian chuan hei hi ani ka du chu ti in ole Miss Gu King Ju hei hi ka du ka ti si a nangma ni leidon ti ro ti in angak tu po chuan kartina mi ipek don alo ti a mahse ani chuan tau ti in che dring chu atum lawa kian chuan tinge inai dai lowem ni ti in alo zota chu ti lain Mr. Gu kha aron kal Gu King Yu chuan una pa he nu hian moi lo takin min chong khumania azak thei lo si bidang pasal chu sak mangani hi alo ti ani la chuan ngoi tur ti in kian na chuan amita fut chata a una nu dik tak ni ti a sha to wang chuan a ne na chuan apoi ka ti ka una nu shon nung chang wang khan khatyang khan gu chung kwa kan kho sangai lawa min ngai dam don nya alo ti ka ming chu gu yan ba yani e ti in akuta pe a kian po chuan hei chu a fel hle mai a una nu anglo takin ti in akut chu alo pe ve a mu kian ka ni e alo ti Gu King Yu la chuan he nu mai hi mi pa tu po thlem kwali tu mem ni iwa han na sa ve alo ti a una pa chuan ngoi ro ti ya bengin
honal na lang che ati a an thilei tum chu pek tur ati in akar ta pe a kan hne na thi chu hlanin hei hi itana ni ati chuan angai lo tia lo nya la tum mahse ani la chuan la tur ati tlat bang chuan ala ta nge a Mr. Gu chuan ini na isha thuna phei chuan kan chung ko thil hi ita vek tur ani ka u nau nu ati ril ruwa in lama chuan ho in Mr. Gu wa thil pek chu shi han hne na so in a fel khop mai ka chunga ka u nau pa ang mai lom a dan kha ka chunga a thalu tuka alo ti kan hne na chuan taka I chung ta chan chin ingai to thinem a han ti a ani chuan mu chung kwa kan soina ani chuan ai ka ngai to du lo I she lawanga school kan laya ka pass ve po in min lom pui ve ngai law ka thian te chu an chung ten ei tur te le sakin lim takin an lom sak thina kei chu adang da yani ti in a shile shi han po chuan an ni hi I chung te tak tak kan ni hleinem I thi sen zo man ni law a han ti engei soi omzia alo ti chuan shi han chuan I chung te tak tak ni se khatyang khan an che du I ringem ni a ti a shi han hne na chuan hei hi Mrs. Gu chu peta ila apoi viawangem Mr. Gu hne na changa ka dona ni sia a han ti ani chuan adu ngotang lo ti in chuan I kor hak tur te po en vela karle mai ni to si a ati chuan a give tur po chu adu ngei tur thu a shil zoi le bok Goking yu po chuan u nau pa office lo enquire ru in a file vela lo haya chuta chuan kyan chu an chung ko fanu bo ta kha ani ti she chuakin an mu chea an la lu che ani chuan kata na chadon lo ti in plan ver ther taka nei chun zoma shi han office na a thok lai chu a secretary chuan man mo takaron tlan lu tin miss mu an ru bawani school atang aron ti shi han chu man mo dewa thawin a location chak nga ru ati a an kal ngal Gokyang yu khan lo ru baw ni in enge mo a shai ru in mi pakhata kola imi panai mail cheber le rap thlak ber lo tir don nya ati an mi pasoi chu aron kala thau deuh hi ni in kyan chu panin zan in chu hun nom takan mang don nya ati a kyan khoma mu chu che hlei thei lo chu khoya tum mahse thil pui thlen ma in shi han kharun thleng manin arun chan mana kha pa kha soisa in atlan chuak shi han chuan kyan chu angai ven vata ani la chuan alum lutuk alo ti shi han chuan a secretary hne na chuan doctor chu khonge ati a ani chuan a omna ala hlat deuh wangin konga ala thang ti asoi kyan la chuan ka taksa hi a she om lutuk asavek alo ti ve box si a secretary chu chuak tur ti in shi han chuan khuma chuan a bo a ka insum lo maya nge zan in chu ti in atar mi chula thla in a fo pa ani po chuan alo dang tabik lawa sin ronin thlakin kyan chu khuma aron har chuaka a thu chuak chu a taksa chu na ati hle a ama zana an che dan chu ngai to chuakin Goking yu khan mi ruain min pong swa tir lo tumani mo ati shi han ron lu ta mu chuan din tuma mahse a thala zoi em wang chuan ding tha thei lowin shi han chuan khuma chuan thutur chuan ati ani la chuan ni zan kha poi ka tilituk thil thleng kha mo phur na kala ang alo ti wat shi han chuan fiamin ani chuan tu na chang ka chunga tha chu ang che alo ti ani po chuan ole ka fel to ngotang alo ti a hei idam do hi ei ro ati pe ka tum mahse alo ei du lawe shi han chuan I ei lo ni chuan ni zan ang kha ni omle do na nia ati chuan lau thongin a ei ngal wat shi han chuan sui ron la chuakin ei tir boka kyan chuan ni zan kha Goking yu thil ti ani ti ka sia nangma laka karin omlo theina na ti ni chu mai ba ka gu chung kwa in min sha lo nan ti vela soya ka sha thiam lo hle mai alo ti a shi han chuan engpo ni se chutia ngai to ri su ti hian chol hadam wangwang che birthday party na kalte kan langai do na nia ti ina kalsana api chuan kyan chu awazia lo tak em alo ti vong shi han chuan api hne na chuan
pi zan in kalau hot lai deuh dawn ania ti in a ril ru chuan go keng yu I thil ti man hi itwar dawn alawm a ti shi han chu a thian pa nen klapa lo in hmu in zu an lo ina a thian pa chuan engeng emaw alo sawi go keng yu kharon kalin shi han hian alo kawani a kian khan a tilung oilo ani nge yang ti in lim deuh hian a ron lut shi han pan chuan zuwa dom ve nga la shi han chuan zan in chu ti in room kar ta pe a ta hian light off in mi lo ngak dawn nia ti in a hrilh go keng yu la chuan phur deuhin ole ti in a chhuak ngal shi han thian pa chuan enge inupui I kham vak na nge alo ti chuan ngoi mai ro Africa a ka thon tak tak ang che ti in a vo le go keng yu chuan room chu thlengin shi han khan light on lo turin min ti sia eng tak chu ni angmaw ti in thima chuan alo ngak tu emoron lutin keng yu nen chuan zan hun chu an hmang du na an omna room chu ron in hongin reporter ho an lo lut Miss Gu I chanchin kan hriat hi adikem ti fia turin kan lo kalani ti in zona an zota ani la chu khuma ruakin alo la ome shi han nemo ati la chu khapa thau deuh kan khoi tura a roi pa le kha lo ni a ani la chuan nidanga chuan I thil ti en chiang hmasa ang che ti in a chhuar san dai le nga le keng yu chu zak deuhin min kal san ru ti in reporter ho chu rizai chuan ain khu san mak shi han bo ho in kian mulai chu alo en do dawa asama chu sakin aron har chuan noi ver chung hian pate I lo ho a ti in a thu chuak zu I in ve deuhem ni a ti chuan ani bo chuan tlem chu ka in alo ti a I zia deuh tu em ti in a zot kian chuan damdoi po ke eya mahse ka taksa hi alasa a han ti chuan atur thana turin kapuina imamaw ni nge yang ti in akyanga chuan mutha ka tum mahse kian chuan nilowe tuifatin ka in bualanga ka zia mayang alo ti mahse lo pot le tin chutia ngai ti chuan izwa phange nge yang ti in alo pot na ya kian po chuan ani chuan ti in a han fop shi han la chuan du tho taka bo in alo ki sa hun nuam tak chu an hmang dun zui ta bok atu ka chuan shi han chuan kian hne na le filak tur po kadil fel vek to e ti in file pe a he en ro a han ti chu a DNA test result khani in shi han chuan ama aka shil to che kha ila sha em mu chung ko thi sen zom inilo ka ti to kha hi afia na ni hi ati kian chuan ani chuan ka chung ta cha min lo ti na em ni ka tet la in nge kidnap ka ni zok ti in ami tui chu atling piawa shi han chuan o kidnap ni mahse I unaw pa in an ni chu aman tir to a an phutok shem na chu an hmunge yang ti in alo hnem kian chuan gu chung kwa moi hei wang hi ani nge yang keng yu khan khatyang khan ka chunga ati alo ti ve boka shi han chuan engpo chu ni se I chung te tak motor chuan I rel ru siam fel la ati chuan ole ti in alom hle a kian po gu family lo langin kian nu le pa dik takan lo langa an pa ni chuan keng yu chung chang an lo soi du na apa chuan engtin nge gu chung ko ming ati borban thei zok ni kan fanu yo kha chu bo lo se chuan ani hi kan la top om si lawa apoi tak ani alo ti anu chuan chutiang soi ngai to lo hun kal to ni kha ti in ka fanu yo chu ka van ngai to em o tuna te hian enge ti ang ti in aril ru chu ana thar le a an pa ni chuan an lo in hnem ve bok chuti lain Mr. Gu yo bai an fa pa kharon ho in nu pa thu thar lom om shil tur chau ka nei ania yo ka zong hu to aron ti an pa ni chuan enge om zia ti in a chhong dun hle a apa chuan chiang takin ifa em an DNA test te kha ama po in ama anga in chal mi tam takin min lo bum to a han ti ani chuan a chiang nge hei chu yo nge yani ano panla thalak po ka nei vek ti in a han mu hloma anu chuan mi tuitla chungin o ka fanu ani nge hi ka van lom em alo ti yan bai chuan
tuna chuan yo chuan pasalah nei to sin a han ti chuan tinge ava nei ma ve mi pachawak lo te hi alo nei angi an lo ti a mahse yan bai chuan nilowe a pasal po in sha zawng takani alo ti anom puinu chuan an hna vice president alo kali ti in a ron shila a ron lu chuan shi han le kian an lo langa an lo ding thap kian chuan zam deuh hian shi han kut chu a chel tlata ani po in lungai su ka om hi ti in alo hnem a una pa khan lo lom vatin I lo ho thei chu kan lom lutuk yo alo ti vat anu le pa chuan ani hi ti in an lo en deuh top kian chuan in hmel sha tirin ka ming chu mu kian ani alo ti a anu chuan pan vatin ka fanu yo I lo ho ta mu ka van lom takem ti in alo kwa kian po chuan alo do topa hei hi kanu ani min kwa boka ti in alo kwa let ve nu alo ti ve a hlim deuh chuan anu chu alom ve hle boi idam tha em ka ngai theilu tuk che sin ka mu che chu kadam song mai alom ti in a shil mola pasali nei ti te kalo sha a eng ang mi nge mi thawak lo te ani anga I chunga a felem nge a fel lo ani vai chuan midang kan zong don nia an lo ti zung kian chuan a fel lu tu kalom alo ti shi han po chu alo ding deuh thopa yan bai khan vice president min lo sha thiam sham don nia kanu le pa te hi an lom emani ti in alo soi fe a an hne na chuan a pasal chu shi han ani ti ya an soi chuan makan lo ti ve hle chukho min anu le pa chu anin signal deuh seka an mak pa chu an vice president mi hausa boxi ani ti an sha chuan a hne na polom tho chu an soya ani chuan engmani lowe lo ti in soi turan van hlom hle a anin en deuh shek ringot chu hlui kil ho ngalin nu ber chuan kian hne na chuan boi hei ei tur te hi I du zawng ani lo chuan min shilla adang kan siam le don nia alo ti ani chuan nilowe ei tur lama chuan ka ngai tom lo ke ei thei vek ania alo ti ama po chuan nang po ei ro I hri sel na kha ngai to anga yania alo ti ve a mahse anu chuan ka chalu tuk I lo ho a kadam sot alo ti ve shi han la chuan ei tur te chu kian chu aswa saka han baratum chu ading deu midang ho chu an lo ding vek kian chuan a han mu chuan din ve alo tum shi han chuan alo nam thu a midang ho po an thu le thap shi han hne na chuan keiman ke ei theiania a han ti ani la chuan I ei du min shilla kalo pe ang che alo ti anin do dun hle a shi han chuan anu le pa hne na chuan an falak gokyang yu chu shemna pe turin a han ti kian ni na hi lo sha sa in damdoi na shaya mi roin lo khoi ti ratumania a han ti a una pa chuan adik thu lo soi ve apa thin chu alo rim hle a ava zak lo ve chu tiang thil te nom te ati ngama lo ngoi reng ro u gu chung kwa tlak po ani lo ve ti in naktuk hi anu birthday ani a mi zong ma a kan puangang kan chung ko zinga mi ani to lo ti hi a ti zui mak